Aw ka di zu ngai lunglen hian nget zai reng hi a rel thei si lo. Nang del hlim tin kan nui lai zan te zan ngaihawm an lo chang zo ta maw. Tunah zawng rual hlui kan chuai ta. Vanglai ni ka van ngai thin e, Nun hlui ngai a luai thinul chung hian Mahten chhun ni zankhua ka hmang liam thin. Thluka kha min han hriat tir leh zawk la tiraw? Ka thian duh tak hei hi vawng reng la, thiam zir la kawng i zaw lain chapo leh uan thuan na te hi ngaisang su ang che. I hlawhtling kan lawmpui na che, hla mawi kan hla na che. A va han mawi em, kut beng leh ang. Nei lo mai ang a dang a la tam si aw ani a dang a kal ang aw a dang a aw chuan Pu Lal Thakimana a rawn sak tho a rawn sak lar tho zan ngaihawm tih kha chuan eng pawh ni sela zan ngaihawm tih hi a lo thlir tu tena eng hla nge tih an lo hriat nghal mai theih nan A thunun lai te kha min sak sak leh lawk mai dawn em ni? Aw ka di zu ngai lunglen hian nget zai reng hi a rel thei si lo. Nang del hlim tin kan nui lai zan te zan ngaihawm an lo chang zo ta maw. Umm a van mawi em kut deng ang. A van nalh em. Chuan le tikhan kan hre turah kan ngai a, eh a lo pian chhuah dana kha sawi leh ang. Sawmsarih kum vel khanin thingtlangah thingtlang bawrh atangin maw Maulawm turin Sangkhat sakua sawmsarih ah maw? Aw. Maulawm Maulawm na kan kal a. Chutah chuanin Maunu leh Maupa khanin zai turin min request ve ta tlat mai ni. Maulawm na ah chuan. Aw Maulawm na ah chuan. Tah chuanin zai turin min request min phutna ah khan kan ti hlawhtling a. Ih Inneihna hun lawmawm tih keimah phuah ngei mai kan sa maw? Tah chuan an lawm ta em em mai a. Chutah bawk chuan ka zai zo kha nula pakhat khanin khanglai ka tleirawl chho kum 14 vel ka ni maw? Ka la tleirawl lo naupang ang mai ka la ni maw? Khami kan zai kha khanglai kha chuan ka aw te pawh a la dik a. Tunah ang hian kan upa lo maw kan tleirawl chho chhuak chho dawn tan tih ka ni a kha lai kha chuan kan la zia awm ve a kan zai zo kha nula pakhat khanin e a thiannu hmang khan lo phei teh se kan kawm duh an ti a chuan min ko fal ta a ni ka sawh lo zo kha maw. Kan tah chuanin e i zaithiam lutuk chutiang khatiang chu ka ngainat zawng hmel tak mai i ni min ti ta a ni. Nuam awm. Aw e khai an khuaah pawh miss a lo thlan ve thin kha nia kei aiin a upa leh nghal a maw hmel kha tha ang reng khawp mai a tah chuan a tiraw khilai hian han leng un tih a ni tlai lampang khai tawh bawk a. Kan han leng chho veng field kha tlang sang si maw field tlangah khan kan han leng chho a a hmun kha cham dulh mai a nuam khawp mai a thli kha tho veng veng mai kan han hawi thla a khutah Bangladesh tuikhuah te kha a lang tla sur sur mai maw a lunglen thlak khawp mai a tah chuanin e Ka ngaihtuah zawng mi tak mai ni tih vel khan tawngkam te kha rawn nei ta a ni. Tah chuanin e kei lah kha ka zak duhna leh zahna in kei lah kha ka khat bawk si. I lai deuh thut a ni maw? Tah chuanin khi la kan han leng zo chu kan haw tha leh ta a ni. Chuan a tuk mai kha maw lawm kan haw ni kha kan haw tuk kha ti tawh mai si. Ka haw a tuk ah khan zingah khan haw tur kha ka insiam ta kan haw ta a ni dawn ta a ni. E ka zui dawn chuan min rawn ti ve ta tlat mai ni. Ka hnar ngam bawk si lo a keh kha hnar phal bawk si lo maw. Hnar ngam lo hnar phal chiah bawk lo. Chuanin an inzui thlak ta a inzui ta a ni. Mahse, kalkawng lakah khan nu leh pa a a pa leh tlangval pali te khan min rawn chhuhsak leh a ni. E, ngaw rawh aw. In inzui haw ta tihna a ni maw? Mahse, kalkawngah a pa leh tlangval pali te khan maw min rawn chhuhsak leh ta. A rawn um cheu a, kawng lakah chuan. Aw, min rawn chhuhsak leh. A kei leh chu vai Driver nen chiah khan Borei lampang pan chuan khaw har tak khan vai ramah khan kan tlan tlang ta maw? Chuta Isabil thingpui huan mittlin tawk a zau kha kha kan hawi chhuak a motor atang khan eee daifim khan ih mittlin tawk a zau thingpui huan kha lo awm a, chumi hi chu kan hawi chhuak kha ih thingpui huan karah khan a khat mawi tawk khan far ih Thingkha kha a awm a, khami thingkha nghah atang khan daifim kha far kuk a khar a far keuh keuh reng mai maw? Lung kha ti leng zual khawp mai a, chuan a ani ber min thuhsak tawh bawk si a pa ten ka rilru na lutuk a Rangamati leh khumi Phairam Bazari leh maw kar hmun inkarah khuan ih zan ngaihawm tih hi ka rilru lo lang leh a ni. Kan he hlai kan phuah leh ta ni. Aw. Motor in chun lai la la chuan. Motor chun lai la la chuan aw. Eh ka rilru han lang ta ka rilru han min rawn pe mai Pathian in maw. Eh i fan talent em. Eh chu chu lawm ka ti. Avan avan mihring mihring na chuan ti thei lo Pathian hian a thil min pe zel a ni. Chuan talent te hrim hrim ni hei ka hla vel reng pawh i maw. Pathian min pek ve riau lo a ni. Chuan chang khat na tian ka ti ta ni. Zantiang chhawr thla si ar eng hnuaiah duhten buan ang kan lo inpawm a. Mahse tunah leng dang tang nen belin maw Zamual min liam san ni lo tum ve ka ti ta ni. A thunah lah khan aw ka di i zun ngaih lunglen hian kian zai re hi a rel thei si lo. Nang nen hlim ten kan nui lai zan te zan ngaihawm an lo chang zo ta maw ka ti ta maw. Chuanin hlim takin a pa ten min rawn um phak hma chuan hlim takin tikhan car car ah khan car hnuah khan a pahnih khan duhthu engkim kan lo sang a hlim tak an awm lai khan maw tikhan kan motor chuanna khan rawn cross ta a ni a pa leh tlangval pali khan maw kan khawhar deuh keimah khan driver nen chauh kan Kal ta hnak mai maw? E ka rilru khan a lutuk a, khami hla ka thinlung a rawn lang ta uai uai mai maw? A thluk kha zan ngaihawm tih kha October thla chu hnu lam pang khua eng thla khat a det suar suar mai bawk sia maw? E khailung a leng duh lutuk a. Avan. Chuan A va hrilh hai thlak duh dawn em? Kan hlim chhung hun tawi te kha ka rilru a lo la maw? Chuan zan ngaihawm He zan hi ka theihnghilh dawn tawh lo ka ti ta em maw? Chuvang zan ngaihawm tih heading hmangin hla kan phuah chhuak ta a ni. Chang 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 khatnah khan ka ti tawh tiraw? Chuan chang hnihna mahse thinlai ru ka dawn changin duh luatah nauvang ka lawm sual em ni? Ti maia suih lungin hersan hi lungrun ka dawnin lung reng a awi thei lo ka ti maw? Chuanin H Lalrakim hian thiam deuhin min sak sak a maw ka hla dang ho te nen hian mahse i H Lalrakim hian a thu a chang thumna hi a a inkal pawlh i a inkal aw a inkal pawlh tlat mai maw a chang thum zawk hi a then hi inkal pawlh ni chu Ka phuah dan dik tak lo ding an sa maw? Mahse a pawi lo a, a sa tawh maw? Ka hla dang a sak ho te chu dik nalh deuh deuh ka phuah ai nalh hlir in sa maw? He hla zan leh awm chiah hi chu pen a ti a kal a thu hi kal sual a ni. Ani maw? Mahse a pawi lo a, Lalthakima te pawh kan khawkhat kan nih bakah a naupang te chuan tia ka kaih hruai chhoh ve tho ang a ni ve mai maw? Tho maw? Aw ka hla te satu te ania maw? Khumi zawlawm tho tho khu nia maw? Inkawm mai ka in hin. An chen tlat, an chet tlat na ber a nia. Thakima te pawh maw? I maw? An rawn leh na ber. Tuna i thil sawi laia kha. Ngaihnawm. A ngaihnawm ka va ti ve. I ngawr lawk rawh aw. Tahan zawh duh che ka neih lawk chu maw? I morum turin inzuk kal a, inneih hmang turin te rawh. Chuanin inneih inhmanna ah khan zai tur khan ti tlat mai che a, inzai ta a. Monu leh mopa khan. Aw, monu leh mopa in zai turin an ti che a, i zai a. I zai, i zai lai khanin an lo en uluk viau che nih hmel a te rawh. Chuan i zai zo kha hun rei lo te ah khan an rawn kheuh kual vel ta che a, a i lo i zai thiam ka ti. I hmel lah ka a hmel tha kan ti che a chuti kha ti kha an lo ti che a chuanin ani inchul nel deuh ta tawh tah chuanin in inhawn chho ti mai ang a rawn zui haw ta che a chuanin a rawn nang ching ta chu a rawn min lak kir chak leh ta ni enge tah chuan engtinge inbiak dan te in nei em enge sawi te an nei em nei e e khai kan fanu hi Tarik chuti April ni li a pasal mai nei mai tur a ni a, lehkha te pawh hei tun hma chuan lehkha ran tar mai thin hi maw mi pasal lehkha te pawh tar vek a ni tawh a, chuvang hetiang a lo nih hi a pawi hle mai an ti a, umm an hruai tir leh ta a. Aw inbiak remna nei vek tawhin pasal nei mai tur lehkha pawh tar hnan vek tawh a nia, chuan a rawn zui duh bawk si che a. Ni e. A ni maw? A i lak khat a nih chu. I lak khat ti mai ang. Tha deuh chuan an haw an haw an hawn leh ta maw? Aw. Tah chuan kei kha ka lungleng lutuk khatia a hlim taka bawrei kan veng lampang kan thleng dawn maw tih nak lai tih khan kal kawngah min chhuhsak leh bawk si maw? Ka rilru na lutuk kha he zan ngaihawm tih hi ka thinlungah Pathianin min rawn pe leh ta maw? A nih chu a nih chu a nih leh maw? Hemi hla aw tichuan an laksak che a ti mai leh ang. In haw ta a, chuan i haw kawngah i lungleng khawhar lutuk thla eng ruih mai si. Vaipa driver nen chauh in haw ta hnuk hnuk mai chu he hla hi a lo kal ta a. I hla phuah lai hian maw tuna insawi ta a, ka lo feel lutuk vang nge ni ka hre lo va, hnuk a hnai mai dawn a, i mittui hi a tla lo maw? I tla ve e aw chu chu ka tia lo. I mittui a tla maw? E khai an nan lutuk aw ka chan kha maw? Min han chhuh sak tawp hlim taka ni Borei lampang kan veng lampang pan a kan kal kha ti khan kawng lakah min han chhuh sak leh mai si. Ka rilru na lutuk kha ka mittui te pawh a tla lawm. Chuvang lawm hmeichhia vang ka vawikhat mittui tak ve na ni ka ti hial a maw? Maw leh nghal chuan hmeichhia vanga i mittui tlan a awm chhun. He hla hi. E khai a hreawm khawp mai. Lunglen lan a mi ka ni sia maw? Hei ka lung hi leng thei em em mai. Thian te ka ngaina maw? Lunglen te ka la ngai em em mai a. A hrilh hei thlak duh dawn ve tiraw? Ani tun nu hian i la ngai ve thin em tun thleng hian? Ngai tawh lo ve. Ngai tawh lo. Khuareiin a hnem ve tawh che a nih ber chu tiraw. Chuan ching khan i la sawi tel lo va. Kha kha chang thumna kha nangmah min sawi sak leh lawk la. Kan sul i hnu zawng te. A chang thumna kha kan sul i hnu zawng te dawn changin thinlaiah puan ang i hlui thei si lo. Ka dawn ngam lo kum tluang a samang then reng zawng awi ka tuarah vanpui a lo chim. Kan ti maw? A tawp chiang lutuk tawh maw? Khatia vanpui lo chim tih chu thil na lutuk sawina ang a nih vangin maw? Ka dawn ngam lo kum tluang a samang then reng zawng awi ka tuarah vanpui a lo chim. A na tawp a na tawk viau a ni tiraw? A beidawn thlak lutuk tawh. Engtikah mah lo kir tawh dawn si lo maw? Van na em. Teh, mipa in hla thu i ziak a, hla i phuah a, darkar tam pawhin a angin a khah tih a chilh hnan hmain i phuah nghal a. Mipa in hla thu ah, Awi, ka tuarah a vanpui a lo chim. Awi, a hman tawh meuh chuanin. An a tawp khawp. Aw, awi i tih lai hian maw? I mittui a hnam dawn chiang hian ka hria. Zan ngei awm tih aw zir aw. Zaithiam ka tih ber ti zing i mi nia maw? Khawkhat ni mai la lal tha mai chu zaithiam ka tih ni. A aw hi thinlung a hneh tlat. Hei zaithiam ah pawh i aw tha ve vur si. Zai ve satliah ringawt mai hi an tam ve maw ti mai maw tunlaiah chuan hei an han zai a, thinlung hneh miah lo maw saliam ve mai mai hian tam maw hei pawh ka chik ve thin a. A nih a dik chiah lawm. I a nihna zuk sa chhuak pha lo ti mai teh ang. Aw ni e chu tin hla phuah pawh ka ti tunlai mi tam tak hla phuah hi maw i engtin eng a ti ang a Mizo tawng takin a tual chher. Umm, a van dik ve kha chu. Hla ni ve bawk si, a enge ni, naupang inkhawl te lem tih phuah ni awm tak maw, tam tak hi a ni ve a ni. A then tam tak hi chu maw, tunlai hla tam tak hi chu ni e, belh chian dawn lo ti mai maw. Thinlung a hneh lo riau tiraw. Chuan tin a phuah tu te pawh an ni bawk a, chuan a sa a sa chhuak tu te lampanga tuna insawi zawk kha ka rilru lo awm pakhat chu. Nia hla hi a thu a awm a, a thluk a awm a, sak chu a sak theih mai zel. Marawh chu a nihna tak Neitu nihna tak tak mahni tawn ram atanga a rawn sak chhuahna ang a rau kan ti a kha. A hla rau rawn sa chhuak pha hi chu an tam lutuk lo hi ni hian ka hria. Hei Lalthakima te pawh hian an rawn thiam em em mai a. Tuna zan ngaihawm tih pawh hi YouTube ah khanin zan ngaihawm tih Lalthakima kha lo zawng in lo ngaithla nan ve leh chhin ula. Kha Pu Vultiana a phuah chhan engkim kan hria a. In rilru a hneh leh zual ka ring. A satu pawn a rau hi a rawn sa chhuak hneh em mai tiraw? Ni teh reng mai. Umm, a phuahtu pawh a lung a awi. Thinlung a hneh em mai la thakim a zai chu maw? Umm. Chuan takhan sawi sawi tur kan la nei em? Sawi duh. Nei tawh lo ang a. Umm, nei tawh lo maw? Anih chuan a dang kan la nei sia kal leh ang aw. Awle. Rual hlui rual hlui kan Chuai ta tih hi. Hei hi Lalthakima sak tho em ni kha? Aw ni e, HC Lalthakima sak tho ni. Umm. Chuan hei hi rual hlui kan chuai ta tih hi chu a tam zawk hian kan hre lo leh zual deuh mai thei a, hria chu an tam thoin kan ring a. A thunawn lai te kha kan sa leh zawk mai dawn em ni? Aw ni e. Tunah zawng rual hlui kan chuai ta. Vanglai ni ka van ngai thin e. Nun hlui ngai a luai thinul chung hian mahten chhun ni zankhua ka hmang liam thin. Umm van nuam em. Wei ka inkawm chuan a nuam hle mai nuam i ti em? Umm kei pawh nuam kei chuan nuam ka ti lutuk. Hetiang ang hla phuah chhuak thiam tha lutuk mai. Ka kawm chu hi maw a nuam ka ti tak zet zet a ni, ka ngaisang tak zet zet bawk che a ni. Chuanin he hla hi a lo chhuah dan deuh a awm em? A lo chhuah dan deuh a awm teh reng mai. He hla hi a ril khawp mai a, rual hlui kan chuai ta tih hi a heading ah kan hmang a, a thupui ah hian. Ka lung hi leng thei em em mai a, ka naupan lai ka tleirawl lai tun hun dinhmun kan rap te hi a mak ka ti lutuk a, ka lung hi leng ka that lai hun te hi ka ka ngaihtuah chin hian koh kir leh theih tawh bawk si lo. Chuan sangkhat zakua sawmnga leh parukah February thla ka piang a, February sawm ni sarih ni ki. Chuan tunah hei kum sawmruk leh tih e tawh a, ka tleirawl chhuah laia ka vanglai hun zawng zawng te ka chhui kir a, he hla hi ka rawn phuah chhuak ta hi. A thluk pawh mawi ka tiin i a thu pawh tha ka ti. Hetiang hi hla kum hlun chi ni emaw tiang hi maw? Tin a satu Lalchhe H Lalchhakimi a sa thiam em em mai bawk maw? Hei ka lungawi ngawih ngawih mai a sa a sa thiam lutuk hi maw? Chuanin ka dam ka vanglai hun te kohkir theih bawk si loh tawh a. Tunah hei kan thuan awp tawh kan kum a chawhnu tawh tunah chuan maw kum 68 bawr vel kan intawh maw? Ka vanglai te kha aw kohkir theih ni sela tih rilru ka ngaihtuah mahse a kohkir theih tawh si lo. Tunah hian nunhlui ngaiin zai tin vawrin ka kur ruai thin. Hlim taka thian rual tha te nena Nula te kan han rim a, kawt lai zual kan han guitar hawl a, guitar kan han zai thin te ka ngai thin, ka chhui ka rilru hi ka chhui thin, ka chhui leh thin a maw. Mahse tunah chuan ih a koh kir theih tawh si loh. Chuan hei a chang thum te pawh hi ka rawn Ka rawn ziak tel ni ta hi maw? I i lo upat hnuah i vanglai, i hun hlui, i nun hlui liam tawh hnu zawng zawng chhui kir chunga i phuah a ni dawn tih hi a hriat reng a. Chuan changkhatna atang hianin nangmah hian min sawi sakin tikhan i duh takin min min chai sak tih vel leh he hla hi. Rual hlui kan chuai ta tih a thupui a nia. Changkhatna ti hian ka ti a ni. Damlai hringnun kal her liam zel hi ka dawnin lung a va leng em. Kan vanglai leh par vul lai ni te chuaiin zamual an liam zo ta a pawi mai a. Tan changkhat a thununah Tungunah zawng rual hlui kan chuai ta. Vanglai ni ka van ngai thin ve aw. Nun hlui ngaia luai thli nur chung hian mahten chhun ni zankhua ka hmang liam thin. An ti ta dap mai ni. A van ka lo cheng lutuk a nia. Chang hnianah khan kokir theih chang se vanglai ni te amten zaiin ka awi nang e. Mahse, kohkir rual an chang si lo. Nun hlui ngaiin zai tin vawrin ka kur ruai thin a ti sawi ta a ni. Chuanin a chang thumna hi ka duh em em mai bawk a, hei tah pawh hian ka document tawpah pawh ka rawn ziah hi maw? Ti hianin a chang thumna ti hian ka rawn ti leh a ni. A mi zaleng hei zawng zingah hian suih lungleng tur reng a khua nu ruat ka ni. Thang leh thar ten rual min khum zo ta. Rual hlui erawh hnutiang liam hnu kan dawn vawng vawng an ti ta hlak mai ni. A dik chiang leh lutuk a, mahni phuah a ni lo vang vangin he hla hi chu a thluk leh a thu khi ka lung a dung. Hetiang hla tha ka phuah Pathian in min pek tih ka lawm a ropui ka ti em em. Umm a van lawm awm em Pathian hnenah kan lawm a thu kan lawm thu awm sila tiraw. Emaw kal a kum keini chu kum naupang te kan la nei a tichung chuan ka nun hlui kha ka lo chhui leh ve anih chu i thil sawi lai khan lung a van leng vawng vawng mai ve le. Sawi tur pawh ka hre mang dawn lo. A a nge ni a feel ah khan ka lo cheng lutuk a maw ka lo feel ngawih ka lo feel veng veng mai a van ngaihnawm dap dap em i tunah khan i hnuk a ulh deuhin ka hria em nge nangmah a he hla hi i phuah hian maw i hnuk ulh i hnuk ulh tuna i phuah a ni leh hial lo maw? Mittui nen mah le ka phuah le. Ka sa chhuak thei hlei em ka phuah zo pawh maw? Thin rual te pawh an awm a, kan sa chhin teh ang khawi nge ka tia. Haw lawk guitar nen kan sa, ka sa chhuak thei hlei nen. A thluk a mawi ka ti bawk sia maw? I a thu tha ka ti bawk sia maw? Aw Pathian hian min van siam van nei em, Pathian min van khawngaih em aw tiang hla tha te Hetiang khawpa hla tha hla thluk mawi min han peh te hi aw va ropui tak em ka ti maw. A lunglian thlak bawk si, vawiin chu a nuam ka van ti em. Ah, Pu Vulte a van nuam ve aw vawiin chu. I nang lah in i hun tawn chhoh dan leh i phuah dan tak tak engkim kan han ngaithla phei chu. Hnuk a ulh lek lek dawn mai a, a van nuam em. Chuan maw, kan kum a upa telh telh a, he hla hi ka duh telh telh mai maw, rual hlui kan chuai ta tih. Hei hi a hlu em em ka tan chuan maw, i hma lam hun kan hre lo, zan khat min chhin lo tawk ta ila, he hla hi chu ka hla Sivisial ka ti ve reng maw? Tun thleng hei tan pawh a vawiin thlenga tun vawiin vawiin thleng mah i hla phuah rauh rauh ah chuan la hneh reng tu chu he hla hi ti na ni maw? Kha ka thinlung a hneh lutuk. Ani chuan mahni chauha Lalthakimana a sak he hla a sak inngaihthlak te hianin I hnuk ulh hnuk ulh ṭunin i la ngaithla deuh reng mai dawn ni maw? Ngaithla deuh reng mai. Mahse vanglai ni te ko kir theih bawk si lo maw? Tunah zawng rual hlui kan chuai ta. Vanglai ni te ka van ngai thin ve aw. Min hlui ngai ai luai thli nul chung hian mahten chhun ni zankhua ka hmang liam thin. A khawh thlak em em a ni. A hla thu a hla thu hi maw khua har lutuk khua har ngawih ngawih mai a hla thu hi. Kha kan vanglai ni kha koh kir leh theih ni ta sila chuanin am takin zai ka vawr leh dawn chiang lutuk aw a va han lunglen thlak vawng vawng ve. Mahse kohkir rual an chang si lo. Nunhlui ngaiin zai tin vawrin maw ka kur ruai thin. I hun tawn mek a ni bawk a, mahni hun tawn ang maiin a khawih dawn tlat. I a lunglen thlak vawng vawng em mai. Keini pawh kum a lo u ve zel ang a, kan khawvel te kan dam ve zel ang a, he hla hi ka la ngaithla ve dawn chauh niin ka hria. Ngawrh Pulte i hla dangah kai ang, a khawhar thlak em ai aw, aw i a hrehawm zawk tlat i a feel ah ka lo cheng lutuk a maw kha hla bik kha. Chuan i tun tum atana kan hla tawp na ber atan chuan ti mai teh ang. Hla mawi kan hlan a che ti hian tun tum kan hla i hla phuah bik chu khar ang aw. Tam tak a la awm teuh a hei. E hei hi kan chhiar kan chhiar deuh kan chhiar deuh pawp pawp mai keimah aw lawkin ka thian chibai ka buk a che. Kar hla atang pawh hian i thiam zirna kawng zawhah i hlawhtlin avangin a thunawn ah ka thian duh tak hei hi vawng reng la thiam zirna kawng i zawh hian Chapo leh uan thuanna te hi ngaisang suh ang che, i hlawhtlin kan lawmpui nan che hla mawi kan hlan a che. A thunawn lai te hi a thluka kha min han hriat tir leh zawk la tiraw? Ka thian duh tak hei hi vawng reng la, thiam zirna kawng i zaw laiin Chapo leh uan thuana te hi ngaisang suh ang che. I hlawhtling kan lawmpui na che, hla mawi kan hla na che. A va han mawi em, kut beng leh ang. He hla hi tu sak nge ni kha, tu nge sak tir kha? He hla hi Lalkima a ni em kha? Lalkima Zote. Laltuiah hian Lalkima Zote in hla mawi kan hla mawi kan hlana che tih a sak he hla hi YouTube ah khan hmuh leh hriat theihin a awm a ni. Aw a duh tan pawh kan lo ngaithla tur a ngai ila. Chuan Pu Vilte hei hi i phuah chhan kha a hre ngaithla leh lawk ang. Aw he hla hi Helen Zaithangkung Sailo Matric pass ka president i matric pass tan maw? Pi Heleni tan i phuah sak maw i hi? Aw, sangkhat zakua sawmriat pali kum nge ni kha aw. Pi Helen Zaithankungi hianin Boraia ka awm kha i sawmriat hma kum vel khan maw i pawisa mi rawn thawn a ni. Ka Aizawl chhohna tur hetah rawn chho rawh i hla te kan mamawh si a. An ti ta a ni. Hei Lalrinkimi ei si Lalrinkimi te hian ka hla te hian lo han vawrh lar hmasa maw? Tah chuan pi Helen zat an kung hianin e kan chah teng a ti em rawn chah ta a ni. Dakah pawisa helicopter service lai ni maw Aizawl to Zawl nuam ah khan pawisa rawn thawn ta a ni. Helen zat an kung hian maw cheng 2000 zanga Helicopter chuan tur min rawn thawn ta dak ah maw? Chu chuanin zawl nuam tang chuanin helicopter ah chuan ka chuang chho ta a ni. Helen zai tan kung ten chu ka thleng nghal a maw? Tlang nuam a dang ruai khi nia. Sawmriat pali kum vel khan matric ka pass a tia maw? E, i matric pass lamna kan phuah nghal ang e a ti ta a ni. Chuanin He hla hi ti hian ka ka thinlung a rawn lang leh ta a ni. Ka thian chibai ka bu ka che. Kar hla atang pawh hian i thiam zirna kawng zawhah i hlawhtin avangin ka ti ta maw? Anmahni kha hei Aizawl tlang duam a awm an nia maw? Tlang duamah khian khi mi ram an sikul chakah khian an awm a maw? Tihian ka ti a ni. In vang khawpui tlang nuam leh in rum hliap in run hliap zan hnuaiah zaitin kan var dun lai te lairil ah a cham reng kan chho ta ta maw? Audio cassette hman deuh chu audio cassette an tih thin kha maw? Khatiang ah khanin. I a record in ka hria maw? E amah hian a sa tho maw? Aw. Aw ni maw? Sa tho e. Chuan. Lalkima Zote leh Z ZD Lalramhluna hian sa in ka hria. ZD Lalramhluna a? Aw ni maw? Lalkima Zote hianin 13 kum khan audio cassette ah khan a record a maw? Chuan amah Helen hian sa tho. Ani tak chu. Thiam lutuk. Ani Pi Heleni hi a lawm em? A lawm em? Lawm e a. Mawi a ti ve em? Te te reng mai a lawm. A thu hi a tha hi a nalh hi ka ti lutuk a a thu hi maw. A bik takin a thunun hi a pui tawp a ni. Mi hei va fuihna Fuihna thu tha lutuk a ni nghal a, ka thian duh tak hei hi vawng reng la, thiam zirna kawng i zawh hian, aw i zawh laiin ti maw, i zawh hian a inti tah hian an chhut sual a nih dawn chu. Chapo leh uan thuanna te hi ngaisang suh ang che. I hlawhtlin kan lawmpui nan che hla mawi kan hlan a che. A mawi bawk a nih a hla pawh, a thu pawh a mawi. E! I tikhan hei hi duh tawk phawt eh ang umm sawi tur tam tak a awm ang hei Pu Vultea a hla hla tam tak a lo awm a a phuah zingah hian tin i hla hi engzat chiah nge i phuah tawh tih hi i hre thei em? Gospel hi maw? Gospel hla hi 30 vel niin ka hria maw? Aw. I chuan famngaih hla hi sawm bawr velah Chuan lengzem lenglawng tih hi hetiang hi leh lap sawng te an awm vaiin 96 vel ka phuain ka hria tawh a. Aw, chung zingah chuan a rawn lar ho chu a rawn lar chhuak ho deuh a kha hla sawm bawr vel lai mai kha ka hriat sual loh chuan Mara chu tun tumah hianin a mal mal hianin a kan chip vek si lovang hei a rei lutuk dawn a, i khami chin kha chu tun tuma kan chip thei bik ni mai sela i tun tum atang chuan kan duh tawk dawn hnai mai ang a, eng pawh ni sela i pu Vulte hun tha tak mai min pe thei a vawiin nia a a hriselna pawh a lo tha niin ka hria a, ka lawm khawp mai a, tin Min thlirtu leh min ngaithlatute kan hla kan zaithiamte an hlu em em. Marawh chu kan zaithiamte hian hlasak tur an mamawh. Chumi phuah chhuak theitute hi vawiin hian ka ngaihlu a kei chuan ngaihhlutna chang pawh i hria ila. Tin, an hla original hi zahsak hram hram turin ka duh tak zet zet a ni kan zaithiamte. Kan zai aw kan hla phuahtute hian An original ang taka sak hi an duh thin. Hei Pu Vulte hi a duh chu ka ring lo va, eh amah hi tuna Pu Vulte hi a tupa te nen an awm ho a tiraw, a tupa te nen. Tichuanin marawh chu hei amah hi biak pawh kan tum a keipawh ka buai phah khawp mai a, midang phone atang ten kan inbe nawk nawk a, tunah hianin Nei ila chuanin phone hi han ah in present ka chak khawp mai ka nei hrih si lo a, ah ka ka chutiang khawp chuanin ti thei ni ila ti thei dinhmunah din ka chak khawp mai a, marawh chu thirtu leh ngaithlatute ka ngen duh chu ka nei a, amah hian a duh dawn lo a ka hre sa a, Pu Vultea phone tur ngaihtuah ang aw tun tum chu. I kan ngen tawp teng pool te khan ai min tih sak lo rawh se. I i duh dawn lo mahse a pawi lo tura ka ngai. Aw min min pawm sak rawh aw kan tuak tur a ni. Umm chu chu hei aw aw a aw ai pawh ka ngai chang dawn lo tikhan ka sawi a zo ni rawh se. Min thlir tu leh ngaithla tute in za vaiin Min lo thlir a, min ngaihthlak avangin kan lawm a, tin, comment, like and subscribe kha min lo tihsak theuh turin kan ngen tak zet zet cheu a ni. Inzavaiin mang tha phawt u le.